Pangpar dawr i siamem ni kha. Oh, pangpar le lehkhabu ka zuar kopa coffee thenkhat nen. Ani chuan hna i nei lo tina ani maw. Chu hna i ngai lo tin em ni. Ole Miss Shen, pangpar zawr kha ka soi sial mea lo. Ma se, chot om lovin dawr i nga ringa ngai don si a. Lawin nei taila, dunge chung kwa le fa te enkol ta ang. Milian khat vel hi ka kum khat lo ani ve a. Chu wang chuan. Lok tlangwal, nei du mil chi kapu reng em ni. Chang der du su miss, kei aya cha chu engti kong mayin i puto ngai lo wang. I ram tui le lo chung po in, kapom tlap chian ya. Ani mo, ma se, kapom vetlat lo mai che sar, mitsa po deu hi ka du lo wa. Hello, pa a, meeting in zo to mo, airport a chuan kalau kalvatang. Ka boy de wa, ka kalpot mayang. Shenikal tur chu pa chuan lo chel dingin. Beng chet mai ni kha, ti in atong kum le cha la. Sheni chuan tuin alo the thot. Chu pa chuan ben atum tamai. Ma se mi papakhat high school an kalaya a star chin. CZ chuan alo chan lawa. Me che pakhat bai nen apira manna in blind date an lo nei ve thawa lo ni a. Sheni chu sheve om po in alang lo. Bai ne na chuan ngai zong ti vel aya na tho athlan ri thu chu a shil zuya. Kei po in ka du bik vak lau che, in la ingi mo ve vak du su, ti in, bai yu chu a chuak tau ngal. Rua sura wangin, sheni chu kong bula chuan ading komwanga, shi ze lau hu lam chuan alau muman. Thlai nga yem, ti in alau awa. Bas ka chang me ka, angay lau mai, kalo me, ti in alau chang tak na in, vot atibok siya, alut le ta zok. Ako te chu alau sindir. Dor thleng chuan avatha. Akor chu apek let le thei nan ti in, WeChat lama chuan anin et nge. Anu chuan blind date ane chan chin chu ron zota. A chet dan phung ngei om tak chu alung oi lau zia alau shil na samai. Mi pa tu ma ala du let ve ngai lawa wangin. Anu chuan patil emo alau tiru chin chu alau ni. Shenya chuan adu lau le. UK a le khazir ti a lau soi chin, CZ lau chuan alung andum thei thlot lau. Tu na chuan anin tung le ta. Chutiang bokin CZ po api chuan tuay mo alau tive thawa. Mei chelam reng angay sak lau lutuk mai chuan atimang ang tuay lau ni. Magtak may in CZ khan avoy kat muna changin shenika adu ngal rau maya. Mei cherim tui deo may adu thu in api chua chang taringot. Api chuan pangpar alei na chin dor nei tu sheni chu amitla a chuan a mungala. Pangpar rim tui tak te chu avalei le ngek mai. Sheni chor na thok pani te lo ma chuan alo tlave thung. An ti zui zela. Belpa nei lau te asyat nu pei chuan. Atupa chuan adu ngei chua ring ta a. Me pa fel deu hausabok si. Men deu mai ka sin. In mu ula. Alo ti nge. Ma se chatakin sheni chuan alo nara. Pasal nei chu hun a intive to ring na in. Adu zong a mu thei bok si lau ani. CZ chu vatek sin, kor chu asuk mek thu le, kong e pek do na vazota. Tu na chuan kaboy ri lutuka, nakin na idora kalin kalo lamzok mayang, ti in alo chang. Tlachan ve meu aliam nuwa chuan, shillok mea lawin adora chuan avakal thuta. Sheni chua lau lai le a, soi mai turpo alo shelo hial. Aso te ming te alo zota ka chuan, zu ia ni thu alo shila. Mel cha ati ema wang chuan, alo en le vung chin. CZ chuan pangpar pakhat chu lein a ho santa a. Ana tok ten an lau chai ero chuan shani chuan kadu zong ani lo ti in alo paru vet lata. Bial nu nei to lom ati chuan. Bial nu nei ang puin a om lo kha ti in an lau chang cha la. Ma se shani chuan a pu lo val zu na oi ring mai chu til chaber ni in a shetalova. Mi padang chazok zon ve mai chu chaberin a sheto. Pi kava bia in blind date nei chu adu thu avashil ta a. Api chuan in avatlen vele blind date nei turin CZ chu alo nor ngala. Pangpar alei te po chu alo hung dul mai. CZ la chuan blind date ti ring mai kaning to kakal pei to lo. Alo titlat bok si. Iwa han shelo tak, atmil chalutuk, anui moi bok si, rim tui du ka,
pawnfen leh kawrfual hlir a inbel thin a sin pangpar dawr a nei a buai ve thin lutuk a ni a hmu duh chiah hi lawm hle zawk rawh a pihin alo tih takah chuan tu nge hming tihna zawt vat a hrian zu hi a nih in ka hria a tih takah chuan a phurta hle midang a neih tir dawn thavin a hria ani a pi chuan phur deuhin an inhmuhna hmun tur te chu hriat hi chu a va hrilh a a hmil tha ber kha a ni mai a va ti deuh ngei restaurant ah chuan CJ chu alo thu kur tawh a hriat ni lo kal pawh chu alo bia a mi hmuh tur chu CJ a ni tih reng reng chu a hre lova mak a tih rualin a lawm tho bawk si mahse bialnu a niin a hre bawk si a chuan lam siamah haw daih mai te chu a tum mahse CJ chuan in hriat chian zel hi ka duh ani mei ka zu ngai lova zu ka in ngai lo thil tha lo chin dawk lak engmah ka nei lo bawk in leh kar te na thawh te pawh ka nei ve ka pi nen chiah kan awm ria ka nu leh pa te chu ram pawnah an awm CJ chuan alo ti zung zung a hriat ni chuan chhan mai ngaina a hre lo ka buaia tih tur ka nei a ti avang khan an in kawt thleng chuan a va thla thlap a hmalam pandun zel a duh thu chu a sawi nawn leh nawrlui erawh a duh loh thu a sawi thung a thiannih phawt mai chu an ti tlut a ani hriat ni lai che lutuk chuan han chhan mai dan tur kha a hre lo ani ber a bakah bialnu nei tlatah hriat avang kha ani pakhat a lawm tho nain a lawm a kim thei rih lo thil eng kim mai chu hriat chian vat vat mai chu tha in a hreta a CJ chu hmu leh tur chuan an dawrah chuan a ko ipi awangim ni in kawp zel hi duh bialnui nen ka hre bawk si a tih in a zawt a phawng mai ni lo ve ka duh chiah ani ani kha chu ka blind date mai mai ani kha CJ chuan alo ti hmiah chutah hriat ni lawm lutuk chuan ani chuan min nei rawh alo ti ringot mai oh ka lang ka hruai ho ang che EID te ilak a ngai dawn a sin kan in nei ngal dawn te chuan CJ chuan alo tih takah chuan hriat ni chu a phur hle a zakru tak chung chuan an han in kai ve deuh thlap a marriage certificate te chu an vala chhuak a star em em kha a pasal alo ni ta thut mai chu a mumang te pawh ang rum rumin a hria ani a chhung te chu a hrilh nga zung zung a a nu chuan a lo hawi thei lo a naupui in a pasal chu a star deuh thin kha ani tih a hriat phei chuan a ti der emaw a ti hial a pasal nei turin duh viau mahse pasal tha lo tak a nei mai ang tih chu an hloh thawn pui thova reipaw la in be mu mal lova ama thu a alo nei ngal ringot mai chu an lawm vak lova a tih sual an hloh pui ani an makpa leh a chhung te chu hmu a belh chian vat chu an duh ta a an in hmu ta chu le an rin aiin CJ chu alo hmel tha in alo hawi hawm daih mai a chu mai bakah a hmel chu TV lamah an lo hmu fo thin lehkha thiam thei tak ti a lar em em kha alo ni leh ngal a chutah ka nu unau nu tih in alo ko ngal thlap thlap leh ngal pi pawh chuan a mo nu chu alo be zung zung a ka tupa hian a duat viau ang che a sual chuan min hrilh zel dawn nia tih in alo nuih heu heu mai an han in gawm chian hnu phei chuan chutiang makpa fel leh tha tak mai an han nei thei chu an lawm ru veng veng tawh mai ani CJ pawh chu alo zam ru ve hle tho chu lo ni in hriat ni kut te chu alo chelh sak vel chumi zan chuan an unau chuan khum khatah chuan an mu dun a pasal a nei hnu a an mut dun hnung ber tur ani tawh awangin an naupang lai leh school an kal lai te chu an sawi dun a tunah chuan pasal a nei san tawh dawn si a an in ngai ve khawpang le mahse hriat ni mang che lutuk hi chu a pasal bulah a mut hunah a zak dawn ma nge in lak fel leh zah zum stage kha an la pal tlang si lova in voih khum pawng pawng ngam hun erawh an la nei ve turah ngai ang a nu leh a nau te chuan an khawlam panin an haw san ta a CJ pawh in a bung rua te alo lak puiin a in luah kum rei tak a duh thusam ang chiah chiah a alo chei bawl tawh chu kalsan a hre hle a mahse a pasal te inah lawi lut tur ani bawk si CJ te in la chu alo lianin alo ro pui em em mai leh ngal a lawm avanga han au deuh vak vak mai te chu a chak hle nain a in sum hram hram mahse khum khatah han mut dun ngal thawr mai chu hriat ni chuan a hre in a zak tlat a thla khat chhung chiah mut hran a dil
chumi chung chuan mut chhiat lo zir char char phawt a du ani an pa pawh chuan alo rem ti ve mai a mahse a mu hil tui thei thlawt lo a duh dan ang taka a han mut takah chuan a mu tui leh lutuka thawti a hai leh ro si ni dang ang lo takin a tho chiah te chu darthlangah chuan a han in tuai tha ngal sok sok a makeup nen chuan chu ei tur chuan a chhuk thla ngal thlap Nuteli chuan eitur tui hnai tak tak alo chhopa CJ erawh chu hnathawk turin alo chhuak deih tawh an nupa a chuei dun te chu a chak awang chuan a duk atang chuan a tho hma hret hret a mahse a lanang fuh thei chuang lo zingkhat erawh chu a mut kawr nen chowa a chhup thlak tumin CJ chuan thil alo ei mek a chuk tawng fu leh nulh si a zak lutuk chu a mi thupin room lamah chuan a tlan chho leh ringawt mai Nuteli pawh chu a nui lo za hle a ni dangah chuan makeup a hmang zia sin leh a cute reuh tawp a lo ti sur sur a CJ pawh in cute a lo ti ve tho chumi ni chu weekend ani awangin hna a kal dawn lo alo ni a zana party pakhata kalka ngaia local vela tiin CJ chuan alo sawma mi ho sa ho fuan khawmna ani dawn emaw tiin a hre hle mahse thian tha te chauh an nih tur thu a sawi takah chuan mel hriat tir a du ania ring ta a kawrfual var mawi deuh mai ha in a va kalpui ve ta nge nge a thian te la chuan puithiam ang mai a thianghlim khan engtik lai khan nge hetiang nula chhelo lutuk mai hi lo chhai thluk man peka tiin an lo fiam ngal bor bor a kabial nu ni lo kanupui ani hi a la ti zui a thian te zinga pahnih chu an school kalpui hlui an lo ni a pakhat erawh chuan an dawrah pangpar a lo le sak ve fo thin school khata an lo kal ho reng thin ani tih chu CJ chuan a lo hrengai mia lo zan khat chu a thian nu ningningi chuan a lo khawla pasal nei a tum thu leh mu thianah transak tur te chuan a lo ngen hreni chuan a lawmpui thu sawiin pasal a neih tawh thu chu a lo hrilh liat ta daih mai si a a lo hrilh ve mia lo mai chu a lo vui nasa hle an in neihna tal chuan kal ve ngei ngei turin a lo sawma an pa chu a zuk rawn phawt a a ni chuan zinna tur ruah hmansa an lo nei tawh awangin a telpui theih dawn leh dawn lo a la hriat chian loh thu in a lo chhang a engtikah nge kan in neihna tur hi mumal taka kan siam ve ang tiin a lo zawt let zai nakin deuh a aw tiin hreni chuan a chhang a thlachan ve lai chu zin chhuah an ngei tur thu secretary chuan a lo hrilh thut hreni chuan a lo kua a kua let ve chu a duh vel rualin CJ chu a khawr deuh tlat a ni sawma zin bo chung zawng chuan a lo khawl mia lo bakah message pawh a rawn thon mia lo awangin hreni chu a vui ru hle a mahse chumi zanah CJ a lo haw chuan a nupui hmuh hlan chuak nghak hlel em em a a pi pawh chu hmu hmasa lo chuan amah hmu turin dawrah chuan a lo tlang nghal a a lo kua deuh nghal wang wang rose tam tak order sa lo awm tawh awang chuan hawhma thei zia zang an ni si lova an han siam ho leh ang lawp lawp an zawhfel hnuah chuan CJ chuan a hman atan tiin bank card a la pe zui a nuam a ti hle zanah khan an ming rei bawk si a thawh hmalah a lo ngai leh bawk si nen muthu lawp lawp chungin hreni chuan thil a ei a CJ inbual zo a hmu chiah chu a harh ngal kawk mai hnathawk te an lo kal lo ni ani awangin an rose order te chu an duna hmunah chuan heart shape in a va rem fel sak leh vek a mahse chu rose lo order tu chu tudang ni lovin a hma tanga amah lo a chilh tawh em em tu bawni lek a lo ni a lo surprise thutin a bial nu tan chuan thing thi in a lo la sawm zui chung lai vel ami te lah chuan chhang mai rawh tiin an lo ang rual thup thup a mahse hreni chuan a lo hau let hrep an zinga pakhat chuan CJ chu va hrilh bawk a bawni lah chuan kal tir mai duh lovin i hmel tha si a i zaidam bawk si min biak that thei em kha min duh ve mukatia sin a lo la ti ta deuh deuh mi zawng zawng ka be tha vek a lawm i hre sual ani chu kei chu pasal nei lai ka nia hreni chuan a lo ti zel a zungbun poibun lo kha bawni an a ti leh lai chuan CJ chu a lo thleng phei a lo nam sawnin zungbun chu hreni chu a lo bun tir nghal
Hei en la zungbun chu bun tawh hi aw kanupui ani hi lo ti buai tawh chuang che a ti taka chuan an kalsan tadiaka midangin an lo ngai zawn buai tawh lo nan tiin zungbun chu punreng tur chuan a hrilh chuta a dang pakhat lo awm chu hriani chuan alo bun tir ve bawk a thla te la dunin hrizia chuan IG account ah chuan a post zui nghal Deputy Director in nupui a nei ten han hriat takah chuan thenkhat chuan an ui hle a changphadawn lo mahse tlangval ani kha chuan nuam an lo ti ve hrim hrim ani mahna thenkhat erawh chuan an lawmpuiin inhmeh an ti hle thung in lamah hriani pawh zakbawk si lawmbawk si in a khawmah chuan alo sapa tal vak vak a a thiantu hnenah khan a pasal chu hrizia anih thu ava hrilh midang pawh in hrimah se pawh a ti tawh bik lova a status ah te chuan a hmang zui ve nghal a thiannu te in neihnaah pawh chuan hrizia chuan ava kalpui thlap a an inhmukhawm chu an hlim tlang dar dar hle a thian te bulah pawh chuan a pasal anih thu chu chhuang tak chuan a hrilh a hei hi ani maw midang tu mai ngai zawn duh lo chan kha hman atanga i lo star ruk em em kha ani chiang mai tiin a thian te chuan an lo fiam zui hriani chu a lai deuh awangin restroom lamah chuan a kal sawn daih a hrizia chu sweet eitur a hnu chhiah sak a naupang chhia viauin langmah se alo ei sak ve mai bawk inging i le a pasal te in nei lai chu hlim takin an thlir dun a a lawmpui em awang chuan a mitui te a tla hiau mai in nei mek te pawh chu hlimna mitui an biangah lo luang thlang ngai ngai mai in kusui ngei mai chu a hlu in a za awm bik chia te a hmuh chian takah chuan hriani chuan a rilru chu thlak leh thutin a hma lama in neihna buasaih ve duh thu hrizia hnenah chuan a hrilh ani pawh chu a phur zawng tak alo ni tlemin hriani chu a in hnem deuh nge a rui deuh tlat a boruak pawh chu a ngam chho phiat mai a kal ngil tha hlei thei lo a tawng duh in thumak deuh deuh te chu a sawi chhuak phawng phawng mai a hrizia nui te chu a ti za deuh thin a la haw mai duh lo leh nghal a in nei thar te nen an thian te pahnih nen khan barah chuan an la ṭhu khawp ta deuh deuh mai pawn lamah chuan mipa pahnih te khan an lo nghak tawp a hmeichhe hlangta chu an beng chheng ro pui si a an in awm ve duh khawpang le a hnu deuh chuan an pa chuan lo hruai haw tum a hriani chuan hlim deuhin a lo kuah ve hnap mai hrizia chuan pawm kang nawlin a hruai haw ta a sup te chu a in tir nghal inbual turin nutili chuan bathroom lamah a hruai phei bawk a a mu hil lai chu thlir vang vangin a room lamah chuan a lesan hriani chuan a lo zui nghal vat mai i bulah ka lo mu ve dawn a lo ti ringot a a theih rih lo i rui em hi vale trawh tiin slipper a lo bun tir a enga nge thei lo nupa lawm kan ni kamu chhemia lovang tiin a khumah chuan ava in tholh sut sut a enga ti nge ka bula mut hi duh thut a hrigian a lo tih chuan i ka duh chia a tiin a zak chu a lo in hup vel ka pasal ania i nupui ka nia tiin a nui leh vel har har a ani chuan i first love min lo hrilh keimah em ni hrizian a lo tih chuan ka hrilh thei lovang che nang chu a pahnih na ini hriani chuan a lo ti tlat a a hmangaih hmasa ber ani ve lo chu a rilruat na deuh nge hrizia chuan sitting room lamah mut a tum thu chawin a chhuahsan ta daih a a lo har le meu chuan zan lamah a awm dan te kha ngaihtua chhuakin hriani chu a sak ta hle a hrizia bulah chuan ngaidam te a zuk dil nghal bawr bawr mai a ho em mai a pawilo a lo ti mai a a lo awm hle tunge section emi sawi kha a lo ti leh thut a ka hrimia lo ka rui wang mai mai aniang ni dangah chuan ka in tawh ngai mia lowang hrianin a tih chuan hrizia chuan a malah chuan a lo pot thu a ni zana i awm dan awang khan min rul let a ngai ania aw a lo ti leh nang te hi i hngal dawn reuh mai tuk chuan ka siam sak mai ang che a free in a ti ta ringot a a hmangaih hmasa ber kha tu tak ni angmaw tiin hrizia chu a la in ngaih tuah buai hle hriani pawh ni leng chuan a rilru nuam lova zana a awm dan awang khan a zah mai bakah thil thleng eng kim a hre bawk si lova hrizia lah khan engmah a hrilh tha duh bawk si lo nen a lung a awi lo hle eitur le tumlai takin hrizia a lo kal a
alo zui ve zel a du te chu a lei mia a e heu dawr te siam tu mem ni ye se ngang mo alo ti zau lo boy du chu ka ta vek tur an ni hi ye ve don lo ti in bawng hnu te chu avale san le lop chumi hlan chuan hmeichhe pakhat hian CJ chu alo bek bur su a in la zei phian le ngal mase CJ chuan nupui ka nei to a mi hre thiam ro ti in a chung bun te chu alo hmu mia shani chuan lo hmu rengin pasal hmel tha deuh nei chu thla amwang dawn lo riau mai ti in alo fiam zawa ka hmel tha ti te chu ka hria lawm alo ti ve sui shani chu a bula pawh thu du lovin a thu sawn daih a mase CJ chuan lo betlawng zelin section emi kha tu mu min hril tawla ti in alo zawt le movie en lai in milo ti buai chen su alo ti le daih a ala mut thluk der san daih zui hlo maya ti ni awm takin CJ chuan a awma chuan alo mut tir vela alo kwa hle shani pawh chuan nuam alo ti hle a alo kwa ket ve sau a thanu pakhat chuan lo textin high school reunion an neihna tura kal ve turin alo sawma pasal hmel tha deuh i nei tawh sia ke chu ni la a awma te bein kamu hil zia ang ka thik che alo tih chuan nia oi dik tak chuan keimah leh keimah pawh hi ka in thik thin a lawm te alo ti vela nuam hi va han ti tak bazar tur chuan an thian dunin an in zui chhuak a ama thil tur ai chuan CJ thil tur ringot mai chuan mel kuala chulai dawrah chuan CJ ti kha ral khata han hmu ani pawh chuan lo hmu in a duh ber lei sak alo phal hloh mai zana an pa lo haw dawn chuan alo mu hil tawh a bulah chuan hrizia necktie tur a lei sak chu alo dah ve ran ani chuan a awrh chin ngala shani pawh chu lo harin alo siam that pui zungzunga a sen duk a vara spot that ni in a in hme khawp mai na thil awangin ni thum lai chu ramphawna a zin bo san leh tawanga shani pawh chu a lung a leng deuh bawk nen a ngui leh deuh bur tawh class reunion ah te chuan kalpui ve a duh te lul nen khan alo haw hman pawh in a ring tawh lo mahse amah chauh pawh in kal ve ngei chuatuma a kawr hak tur te chu a en kual alo mut thil san leh tawh CJ pawh chu alo haw hloh mai a shani chuan class reunion ni an dum thu chu chiang mang lo hian alo hrila ka ngai lutuk che te a ti vel amu mangemaw a ti ni ngei tur ani a thiannu nen chuan class reunion ah chuan an va kal dun ta a an class monitor thian he chuan a hma ang tho khan alo langai zawng reng chu lo ni in a bem lai khan alo hnar tawhna in tun tum chu hnar tir tawh lo ngei tumin an eitur zawng te chu alo chit vel ham a mahse an zinga pakhat chuan pasal kha i nei tak em ni fu CJ a ni an tia ani em ti in alo zawt hloh mai a chan hma in hmeichhe pakhat ve thung chuan ani ang mi hausa lutuk lekha thiam box si khan nom chen nan bak a du lo to pang tunlai mi te chu an ni vek alawm alo ti ngal ringawt shenin a chan hma in a thiannu chuan a thlawang chu alo hausak ngal vata mi zawng hi chutiang ang chuan ni vek kher lo i thik wang ani kha alo ti chho ve ta anin hnial zui te chiam mai an lo in ngei lak lo ve tawh bawk nen an beng chen em awangin shani chu a in thiar firim ta daih a he khan zui vatin engwangin nge ke min hnola CJ kha i nei dai enge ke aya a that bik na kala dur reng che sin ti in fo lui te chu lo tum tari mut mai a CJ chu lo kal hlovin chu pa chu alo hnek thlu pawp in chung lama chuan an luh san ta daih a an thian te hnianah chuan nupa an nih thu te chu CJ chuan a hrila an lo lawmpui thiam hle an thiannu pakhat pawh khan ngaidam te alo dil a khatia a tawng khumna chan pawh monitor kha alo star ve thin wang lek chu lo ni in shani a du daih si kha alo thik wang mai alo ni in thlana na pomegranate par min pek te pawh kha kalakawl tha reng a sin pangpar ka dawn hmasak ber ania reitur hle mahse kalawm khawp mai ti in chu nu chuan alo hrila CJ chuan hmana hmeichhe pakhat pomegranate par kenga an in sut lai kha hre chhuak a
par pakhat chu alo pe nge ni kha khanu kha hreni chuan ni tia hre chuak ve chia ani kha chuan hmeichhe lam alo ngai ven vak si lova reilo te in hmuzuk an ni bawk nen ni khwa alo rei tawh si a alo hre tawh reng reng lo tunge section emi kha ipasal kania mi hrilh ve mai la a ti le pawh chuan hreni chuan kamuta chhuak ti in a kal san dai a maw lutuk maw lian nang mai ni reng sia hriat pawh in hre thiam lovania ti in a rukin a phun supa a kal ta hnung hnung mahse mak tak mai in hrizia chuan pomegranate par pakhat chu a lehkhabu karah chuan alo la zep tha ve tat mai khamini khan mipui hmaa a thusawi voi khatna tur ania wangin a zam hle a chu pangpar a pek chuan huai sen na pe in tha takin thu a sawi the lo ni a chu wang chuan a ngai hlu hle a a dah that a reng mai alo ni he pangpar hi min pek ani ti ka hriat nu phei hi chuan ka ngai hlu le zual ani kei itan ka hlu ve em ti in hrizia chuan alo zaw zewa ti reng mai ti in hreni chuan alo chhangvat ani section emi kha alo ti le a iwa han ha thlak tak ti zawngin a chhang lek atuk zinga chuan a pangpar pek kha alo khawi ve thlap ti a zuk hmu a nathawk turin hma taka alo zen chhuak le daih tawh chumini chuan chimbal mawi tak alo langa thlate la in Beijing chimbal ti in hrizia chhuak a thawn a ani pawh chuan Romania chhawr thlapui ti in thla eng thlalak te chu alo thawn let ve thung alo ho hun tur pawh hrilh lawk lovin alo surprise le thut mai ruah sur hnuaia han inmawh vel chu romantic dawn riama a hriat thu a drama en laia a sawi kha alo hre rengin hrizia chuan alo ti hlawh tling ve du hi alo ni a ruah sur hnuaiah chuan nihliap khumin alo mawh ve deuh ngei hreni pawh chuan alo chhang let ve sak mahse chua thil chak ti hlawh tling tur chauh chuan alo thlawh khaw wang chu lo ni in Romania lama bawk chuan a thlawh let le vat chu a ngai thung a ngai pawimawna chuan hreni thinlung chu a hneh hle a nidang zawng aiin khawvel chu nuam a ti tharin an awmpui nu la a fapa damlo buaipuin alo haw daih bawk nen hotpot te ei turin a chhuang khaw vut vut a beise lo takin hrizia pawh chu alo haw le hlawih mai an pahnih chuan eitur te chu an siam dun vel a hreni chuan an pa chu a inkham thei lo alo en let ve erawh chuan a lai le hlo zel a a za lo nan ti in a zinna chungchang te chu alo hrilh luam a ka ti mai mai ani kha a ti le hlo bawk si hreni nui lai chu tawp makin sual thiam lutuk mai a ti hluk a ngaidam dil nan hrizia chuan alo mawh le zai an lai dun leh vel ava buai thlak hrizia chu ding hluaiin hreni chu a pawm nawla sofa ah chuan an va continue together zingah chuan a thawm hnungai nen a khumah chuan ama chain alo mu a chu chuan thil tha lo a thleng zui lem lo tia en tir hrizia chuan eitur alo siam sak diam tawh a a hna lama kal lovin an nu pangpar tur chu ava ngah pui ve te tlat a hnathawk chhawr te la khan an pi chu van nei an ti in ama anga pasal hmel tha fel si hausa bawk si chu nei ve an chak thu an sawi chul mai zanah chuan ke in an haw duna khawlaia han kal dun vel te chu nuam an ti ve tlat kumsawm paruk an nih lai ve ve ang chuan phone call hmang chuan an in beder a hrizia chuan drummer tha tak ni a khawvel han fan kual vela ben ro pui taka tel ve a chak thu te a sawi a hreni erawh chuan ramhral a sungdawn a chak thu a sawi ve thung hreni chuan star te nei ve thinem tihna zawt hmasa a a neih ngai lem lo thu in alo chhang zanah khawlaia an kal kual hrip wang kha niang hreni chu hritlang awmna wangin a khua te a si khial a hrizia pawh office kal lovin an nu damlo chu awmpuiin a buai ve hle puan te alo sin thuah tir nasa khawp mai hreni aw chu a chhang tham deuh tuak a tulsi tui leh soup satak te lo hawp tir chuan a zia deuh a tawng dan sip sip te chu alo zir sak vel a kawrlum te chu a hak tir hlun bawk a in la dam lo thiam ang reng bawk si kamu hil thei lo ti in lehkhabu te chhiar sak turin a ngen a mizo fantasy story chungchi chanchin te chu a chhiar sak
rulfa a pai mai kha awi omlo viau na in hetiang thon thu oi omlo tak tak hi chu nampui te hle hian an ngai na in khovela movie en hlo ber ber ani tho zel ani hi sheni po chuan ngai nom ati viau aniang chu amu hil ta daya ni ni thum aliam hnu chuan adam fel ve le ta masia pi chu ar chu pelai atlu swal pal hlo maya anu chuan beijing a in check up turin aron shwai ani ome va hmu du a mase api le pu te hna chuan pasala nei thu kha ala shil she si lova an thu hmu a nei ani lo bok nen thian anga in soi ri mai chu angai don ani zungbun te po chu an phel veka apu po chu lo om ve nge thian moin ni a ifa mil thavi a buya ti in shi zia chan lo fiam chu la an tung swal pal hlavin shi zia chuan hna lama kal san thwai api chuan bel patal chu nei ve vat toro kan pitar putar zo tak ngel don ti in sheni chu lo shila damdoi ina anom chung chuan shi zia po chuan a kan fo thina api le pu te po in an lo ngai na to in mak pa tan po chuan an iai lo thu sheni hne na chuan an shil nge mase thian an ni mewa wangin midang blind date tur thadeu mai an hriat thu api chuan a shila chuta sheni chu in siap zo to lovin anin nei to thu chu a shil ta veka api po chuan alo rin lok sa dan sia ni awangin pui ati haulo shil ze po pu chuan atunu chu midang hmu tir an tum thu suin alo do ve meka thlalak te chu alo en tir chuta shi ze chuan mipa alo hmu piang chu an thatok lo ti in alo soi sil sak zela adu chuang lowang alo ti sak zel a to pa chuan kapu keimai hi in mak pa tan chuan min du mai lom ni ti in azot le ta phonga sheni chu a me chadu zong takani thu a soi bok an pi le pu te hma a chuan anin thup reng thei to bik lo nakina thil pek thatak ne na an khu a la zina la tlo le nge tiamin an kholam pan tur chuan an vai liam ta a le lama shi ze pi chu amal ve thin hle a belpa te chu nei ve thin ma se an upat to wangin an boral san le mai zel bok si a aril ru ha ti sang khai nan ti in bazara te chuan an nu pa chuan an kalpuya thom hlomoi tak tak te chu an lei sak cheu mai pasal nei le tumna chu a nei to chuang lo na in belpa han nei le vel mai te chuan anun ati hlim ve riawin a hria a shi ze te po chuan an khap tu bik lem lo herben kiu deuh te chu an pa chu wa tir chin vela ani ero alo sak deuh anu ngeka pa a ti a ko ero chuan shi ze chuan wa malo ti ve hle thung an pahnih chuan an han in selfie dun vela mumal taka anin nei lawa wang khan mo thuam ne na thalak po an nei si lova a hma lama thalak dun nge chu an tum ta ni firework festival mang tur chuan api le pu te kholama chuan zin ven ril rup ta a an in alen lo em awangin room khata khum khata an mudun angai dona ma se poyan ti lem lo lim takin api le pu te chuan an lo loma an thenom khoveng te po chuan shi ze chu mel than ti thu te a fil mel em awanga van nei an ti thu te chu sheni hne na chuan an lo shil liam liama api te chuan an kum tur chu an lo ra man sa thlapa apu po chuan si ze chu ches khel puya chuan lo som le ngal chatin an vai chuan hlim takin zanria te an kil ho ta a shenin si ze ni na khum khata mudun a she na ber chu amang chhelu tuk wang kha ni an han mudun tak rela chuan an lai dun deuh chu ta amang chhia po kha thup thei ani talo alo se duk deuh thluah le ngala shi zia chuan a ngunga a se duk na chu thup nan ti in hainek te chu ha chhuak ta ringut mai an hnam kor bik te chu lo hak tirin festival chu hlim takin an lom hova CJ le shani te chuan anin hme phian le ngal honeymoon an hmang hi ani ringut mai chumi zan chuan avoi khatna ta nupa an ni hnu a an mudun ve nge ma se zing alo ni chuan alo shil lok to ang khan shi ze chuan na hman ho thlak tak ani awangin beijing lama chuan alo le san le dai to a sheni ero chu api ten an thlak hle em awangin ala cham khomwang ve tari
an ina a hawlin hnu pawhin khum khatah chuan an mu dun char tawh a hma ang lutuk khat chuan an in zar ruan tawh bik lem lo dawr alo nghah pui ve tawh hi chuan pangpar te chu an hralh theihin hmeichhia a number lo dil tawk hi an awm ve hmanzia a mahse ṭha takin nupui ka nei tawh a mihring thiam rawh tiin a chung bun te chu alo hmuh mai zel an thian nu rampawna awm thin lo haw hmuan an tiin thianza ho chuai khawm an tum a hriziat chuan hrini chu kal ve turin a sawm mahse chu nu chu high school an kal laia hrizian nenah inzui chawt thin mi zawng zawngin a bial nu tia an sawi thin kha alo ni si a a bial mihlui pawh lo ni se hrini chuan nuam lo tiin a thikru hle chu nu chuan a sam te chu alo tan tawh nain a hai thei lo ifa chhelo ve a ka model ei tang du em tiin alo zawt nulh a number te chu ala dil zui pa til deuh chu lo niin a bial mihlui zawng alo ni ho lo game te khel ho vin a hrizia chu a hmeichhe kis masak ber leh a hnu hnung ber an zawt a tah dang ni lovin hrini ve ve chu alo ni a rin hleh chu alo dik ho lo tih hrini chuan a hre thiam ta a lini nen kha chuan thian ṭha tak mai chaw an lo ni ngai zawng alo la nei ngai lo hrim hrim zawk section A mi kha thungi tiin hrizia chuan a zawt hle a hrini pawh chuan ziep tuah lem lovin nangmah mawle kum sawm pakhat chuang chu kalo start tawh thin chiah sin mahse ka hrilh ngam lo che a a ti ta nge nge a mak alo ti hle a lawm bawk si an first love ve ve chu an lo nei reng mai alo ni an chhung te pawh chuan a khat tawkin an lo tlawh thin a hlim takin chawhlui te chu an kil ho thin a nu leh a pi te duh thu sam angin fadu awm tak tak nei a inneihna pawh mumal taka buatsaih thuai an tum bawk an video te milo en sak thin avangin kan lawm a video dangah kan in hmu leh ṭheuh dawn nia.